kapa thil ton ram huai no te apuaim ni ziak tu puite a tlau ka ve em thin pakat chu mi then khat ten an pi le pu te an nu le an pa an pi le an pu le an ma ni thil ton chi sang sang an lon soi thina ma se then khat chuan a soi tu te ta na hriat nuam lo le mi te zinga zaklek lek a fiam zui comment zui te kan om le zeu thin hi chu a thalo ka ti thin khop mai mi puitling toina chulai hmuna chuan chutiang thom chu ka hria chutiang chu ka hmu an ti thin te le kan nu le pa kan pi le pu ten chumi kuma chuan chulai khalai hmuna chuan chutiang khatiang thom mi hring thom ni lo thom dang lam ka hria chutiang chu ka hmu tia an hmu le an hriat thu an soi thin te lo oi lo pui le fiam thu tho nan te lo man saka a soi tu in chirum rum na khopa lo deu so chin te hi awa thalo em hetiang hi mi puitling zia ani lo ti ka soi du a an lo oi chi lo ni po in lo ngoi pui ve mai hi mi puitling zia turani ole ka soi tura ka han lu tran don tiang engti kum le ni nge ka hreta chi lo ni khat chu jing kar tangin ruwa su reng maya han zai reng a relo atuk lama po sur zelin khuwa cheng chu ani tak maya wangin lo lama lo thongai view mai lang ruin han tik ni nei tak lawa chuan kapa chuan voin chu boya I u nen kho en de huna kan kotami thing tua tur so in elo chuan khuai ang ti thlenge chia dona eng ti ga nge kan fe theyang ti po a hriat to si lova kan ma hun tu man kan soilok theilo khutla nga po chiat ni that ni tok thut thei kan ni thing tu e khol sa kan nga lo e mai ati a kanu chuan mami choi han siam ro le choi a hun to e ati a kanau chuan choi chu a siam chhun zom tangal cho kan ei lai chuan kanu chuan mami pa ni zana pu hrang to na lo lenga iram wa thu ka lo hril chuan eng tin nge in pa chu ram kal ati a sai chan thu ka hrila ati le hnuwa chuan kan u nau zinga mei cheno pang ber chuan nu chu pa chu tunge alo tirewa kanu chan ma in ka pa chuan in nau sen lai zong zonga om seilian tu chewani a inu nen hian lo kan nei zau thin em awangin ni tin fe kan ngai thin si a inu hian nu thu samang po in apom tam man lo thin chewalom ma se ipa hrang to na hian kan fe san chung cheu chuan a fa te ang ma in a fa te nen alo om thin chewa ama wang hian mi ta zinga mol phol tuk lovin kan lo po kan zo ve thei chau thin ani ma se chung ko ei zon na wangin inon seilen ma deuh khan ini sang zuri te khuwa apem ta da ya ati ta ni kanu chuan mami pa I rem ti emo kan saki sare phi chhum taila tlaila ma I thian pa hranga chu choya kan som veanga alo jin rem chan lai te ni boka ati a kapa chuan inu hi chuan min van thua moi thiam tak em o rem te hi a hriania ni e saki sa chu chum sak ro khai pa hranga po lom veng takang chu mole ti pa chuan anui deuh suk pa hranga hi pa tur tan lo po pa hranga tia ko deuh vekani kei po in kanu hi chu awan fel thin tak em o kalo tiril ru ve re urewa choi khama chuan kanu chuan sakhi sare mania ka pa ka chu a chhum hala chuna som vel lo ni chuan ruwa sur po chuan han nama pan ve deuh ta kanu chuan boya ruwa han deuh lai hian I u nen thing tua tur ekula khuwa po hi a thani lengut na mo chu ati a ka u chuan karole thing tua tur chu I han ek chep mai teang o tlangwal tha chak lai kan ni poka rorun sule ma hian I han ek chep mai teang o ti in ama chuan ma roi zui ngal ka u hian anaw te hi min ti phur thiam ve thin ngot mai ka u nen chuan thing tua tur chu kan ek ta ngala nakin dewa chuan kapa thian pa pu hrang to na pa hranga chu kanina chuan run leng lut le ta lol mai kanu le pa te nen chuan anin chibai lop mai anin mukha tin anin ngai boka a om lu tuke thing tua tur kan ek khol ve tanul mai tia chuan
ruwa chu aron tale suara kapa chuan du to mai ro in e khol ve tanula lom aron ti a ruaron sur le wangin keni po chuan thing tua tur kan ne chu kan du tok zui ve ta ngal bok ti chuan kanin bol faya kanin bol fai nuwa chuan tap chaka chuan meilum chu kanu te nen chuan kan ai ho ta diala nakin dewa chuan kapa le pahranga chuan an pa hian ramwa thin dan te an soidun siama keinin an ti te chu kan lo ngai thareng bok kapa chuan sanga makati deuh chumo in pem mau ha rama kan sat chana tui farmual bula mi hringla turang thomang deuh rum thin kha enge muni tang le ti ro a han ti chuan pahranga chuan ni e hriat chian tuma kan ngai thlak chin piang la khan na tuar thom kha are ve mak zeu mai si kha ni a mak ve tak chuani patling ma ni lang kan hlau ve trep chuani khamo ati ve bok kapa chuan nangma hi karam kalpui thin te zinga chuan ka kalpui ngun ber chuin yanga nang nen po hian thomak tak hi chu kan hreve zewa patling ma ni ilang hlau deuh chung han pal lui chang hi kan nei ve zeu thin kha ania ti ro a han ti le chuan pahranga chuan ningot te take ati maya kapa chuan a mai ro chu karam wa ve to china ka thil ton to te zinga chuan boya pian kuma ka thil ton kha kala hlau berin karing atia an thu soi chu ngai nom ti takin kan lo ngai thakar mai ani pahranga chuan ni don mo khami kumai thil ton I soi thin kha enge ni kha keila hi ka hriat na hi a chak talo khop maya kan no upa ve ta ani ma na le ati de sap nu chuan kapa chuan nui de suk pa hian nang ni in upai nin ti te chuan ke ni te chu kan tar thei mai don ani chu ati fiam thu ngal zat pahrang aron tong le ma chuan kapa chuan heta ka thil ton hi ani tun thlenga kari rungai tuna la thin tu chu ati kapa thil ton hina lom tun thleng po kapa hi ka ngai san phana chan ta ke em chu ni kapa chuan heti hian a thil ton chu soi ta ni kum sa kha zakwa som ko pale kum kha ni ta in ka hria kan nu in boya nei kum kha ni hemi kum hian fawang ro tuet lak pe me ma wang le zu wa te an ngal ema wangin kan bu po in atur na sare khani kan bu min po achiat ema wang le kan bu min om chun po sangalin min ei sak vek ba ka zu wa te na min ei sak na sat ema wang khan chana loi po kan nei lo kan bu seng turom chun po kha akum le atana han chin le atanem chuan ka it lo ani nakuma hian khoemi nge bu kan tu ta kang le ka ti re ruk re lai chuan kan kho then om boya pi le pu te khuwa kan kho pulien zuala chu an chung te to in awazin lau mai khani boya pu te chuan pulien zual chu kumina kan thlo ma chung chang te an lo zota ani pulien zuala la chuan kan thlo ma chung chang chu kim chang de chuan alo hrilan yang chu boya pi le pu te chuan chu tiang khopa bu an nei chian ni si chuan boya pa chu ron jin sela bu te kan lo thar tem ve in bu chi tha te kan lo pe ve anga kan zo ar chi tha te hi kan lo pui chua bok don nia an ti thu chu pulien zual jin hong chuan kan ina run lengin minun hrila ke chuan avan lom om ve wajin ngal wang turani chumole ka ti chuan boenu po chuan nak tu ka wajin ngal la ni mai lom kan olen lai te ni boka alo ti ve bok ke chuan ni kan olen lai te ni boka nak tuk chu main kan lawa thlaira azuk vai ma sailang cho nuwa amuang chang in savariak ngai thak pa in kavakal lukange kati kan khuale boya pu de khoin kar hi keya kalin darkar ni vel kal ani atu ka khualo war chuan kan lawa ka zukal ma saphota cho nulama chuan muang changin lawa tang chuan kanule pa khuanen kanin kara lalhum ngowa chuan savariak ngai thak tur song pa chuan muang changin kakal tabek bekani heta kapa in athil to na soi hi lom kalo la pui ve em thin chuni boya pu te khuwa darkar chan ve velin kala thleng lo tia chuan khuain min thim nan ti tamai savariak ka zon kolna kalo tlai de hlekani boya pi le pu kanu le pa
te ei tur vahrit nupa ka kap lo mai khuat him don taroi thobok nen man mo du talo lo lo in mai zial te kan zuk chol le te nuwa muang chang in ka kal le taba bawa zan ria choi kham nu de wang vela chuan boy pu te khodai fem chu ka thleng tan ta khobul thanmul ka thleng don tia chuan kong sira nu pakhat note puwa hi alo oma khriat chen tham si lo hian alo phun rumel mel le ngal kawa nai deuh tia chuan in titlang nel takin kapi in khuwa karon zin dona ho u I hong tuang u khuwa po in thim lama pan der to hi ti pa chuan khoi inote puak kha kalo puak chokang che ti in nel deuh le ngam deuh hian anote puak lai chu lak sakin ka puak sak ta hala tun thleng po makala ti deuh le kala hlo thin chu khanu note puak lai ka walak sak khan khano te lian lo te si kha karin a in arit dai mai apian phu lo alen phu lovin aritani tin anu puak lum lai ni tur si kha tak salum na renga nei lo ma se ngoi reng chuan ka poli tho ko chung kan lu don tia chuan kanote puak chuan ka dara hian akuta milon von mai chu mak takani chunote kut chu mithi kut ang mai hian avot thlem mai alumna renga nei lo ka haul tuk chu ka au chuak tur maya mak deuh mai in ka auria chuan voire khata chunote le chunote nu chu boruaka an tham lal zui ngal ka haul tuk chu ka thlok ni be hin ka hria chuta ka kalum wang te pawni anga ka omna boruak lum tak ni si kha voile khata boruak chu ronin thlak ngalin soi fiat hiam si lo hian boruak chu avote e mayani ka hriat lovin kalo kal chak viau ni ngei turani engtik lai khan nge boy pu te in ka thlen ka hrelo reng boy pi te in ka lu chuan ka mel mang kha adik lo ani ma na boy pu chuan I mel van dik lo ve ati a ka thil ton chu ze po ka ze boy pe lo zeb lovin ka thil ton dan chi rang chu ka hril fai ta veka boy pu chuan stolai kan khomi then khat te na an ton thin chu iron tong ve ani don chu mole solai kan khodai thlanmol peng bula son man kum khan kan thenom te nu fa chu kalkong an kalla in kong chakami lung haron lum thut maya solai anu fa iron mu te kha aron deng palta lawa lom le ka po chon man lovin a hmuna an boral zui ta ngalani ati a hemi thu hi khoin hlat lu tuk kan ni lem lo wangin kalo hreve tho to a boy pu soyang dia khit chuan kalo hrelem lo mak ti deuh mai hian kading hluaya ma se boy pu chuan nu fatha rau ka ton te chung chuan chulai hmun vela an chung te nu fatha rau an tong zeu thin chu hreoman ti thin ema wangin boy pu chuan mi te singa an za thin ema wangin nang tal chuan kan khot chhungi puite hriata chuan soidar lo hramte ati wangin khot chhunga ka then rual tha ka mel hriat ka thian hluite hne na po soilo mai chu tha ka ti ve zo ka wangin ngoi ka chu ta ni ti in ka pa chuan a thil ton dan chu a soya tuna chuan kha thil a thena tang khan kumtam tak alo ve ta boka ka pa thil ton nu fa khongai thak tak te le an hming te an chung te le an khoming ka thup don chuan nu fa chung te hian mi te hreta soi chua an rem ti a an rem ti na ka lak ma saka wanga ron ziak ron soi kani e he khovelom chung hi chuan heng tharau waw vai khongai thak tak tak le mi zo te na ram huai tha thrang tia kan soi mai te hi chu alom don ani ma se he thu ka zina chan pakhat chu khovel thil thing mak tak tak le rap thak tak tak mi hring te na kan chui chua phak lo le kan soi fiat phak lo tur thleng thin te le lo om to te hi a eng lampang hoi zonga ka thlir chang chuan pathian ro puizia pho chuak tu te an ni in ka hria akut pha ro pui chunga hian ring tu te hi kan himani ti hrenengila aro puizia kan hriat chena man ro poimo tak pakhata inga yang u ole tu tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ron te chua zel ani dona ilongai chang don nia tin I thil ton ngai nom tak tak te I chung te
inu le pa i thian te le i pi le pu thil ton ngai nom tak tak tham lal ta na uyom tak tak te kha he number kan ta lana hian ron thon ve ro le ka thu chiarte min lo ngai thlak saka wangin in chunga ka lo me